Pangpar hnima bung sawm pathumna ka lang ule a rawn tih rih ah chuan ka hawi chhuak thuai a, min rawn hmu ve nghal mai bawk. Hamhaih hmel a pu deuh a, a meng nur khawp mai. En rei duh lovin ka hawi sawn vat a, min be zui bik lo. Kan tlang dawn em? Chhan chhuahna tih chuan field vengah thian ten min nghak a, u thlenga kan lam phei bawk dawn nia. Tih pahin Evisa chuan min rawn kal pel thuak a, hoodie dum lian lam lek lek hain cargo pants a khup khuh chang chang a ha bawk a. A pheikhawk chhungah chuan mawza dum sei zet a bun bawk nen a inchei dan chu hmuh hmuh rawn ha chhuak tawp hi ang ber. Kan hma step a kal thla thauh thauh chu tluang zelin a um zui vat a, a bula thlen rualin a kawngah kuah zui thar a, Evisan a darah kuah let ve zat bawk. An inlai chin dan chu ka man pha ta chiah lo. Hmanzana Tower a kan kal tum khan Tluangzeli nena an infawp lai ka hmu chiang mai si a, tunah an inthen ti dawn ila inngaizawng ang takin an awm leh tho bawk si. Kan haw tlai viau dawn em le? Ka bula Henry-a lo kal rual chuan ka lo zawt vat a, tlai deuh chuan ka ring, tinge? Ngaihthat loh hmel deuhin min zawt zui a, Aw, ka zawt mai mai che, ka ti lam satliah a, ka kal ve ta ro ro ngaihsak ngai leh midang awm ti nuam lo tur a awm loh chu ka tan pawh mawi zawk ang. Kan hnunga a thiante kalin an lo koh leh vang chuan a ding dat a, Zobuai nen kan chhuk thlak san thung. Kan hmaa Evisa leh Tluangzeli phun thla bul bul chu enin, Hne awm e mai a, a ti deuh hluk a, an awmdan maksak zet chu zawh chian ka chak kher mai. An ni mi? tih pahin a hnakah ka va nghawk zauh a, Friends with benefit ka beng bula rawn tih sur sur pahin ka ban a rawn vuan a, min ngheng hnai zui talh talh bawk a, chutih laia Tluangzeli lo nui har har chu kan en rual zawt awm e. Enteh, nichina nula rim kha Evis a bialnu ni lo a mi? Tluangzeli nen ti hian an awm leh tho sia, an inthik chuang miah na nge? Tiin zawi te tho chuan ka zawt leh a. Thik chuang miah nang, an rilru hi zau bik a nia, kei chu thian ho zinga inngaizawng an awm thin hi ka ning lutuk, Evis a pawh hian a ning ru ve tho ang. A sawi zawng chuan a hmuh e pet sawi nang nang a. A rilru tur chu ka hriatthiam pui viau laiin Evis-a pawh hian a ning ru ve tho ang a tih lai te chu ka hrethiam lo fal tlat. Enge an awmzia hi a kawp tih hi khilaia bialnu pawh khan a hre ve tho nge ka ti leh zel a, dil chhut min ti ang tih phei chu ka hlau zawk ang reng. Hre ve tho ang, a kawp teuh alawm, an inhre ṭhem ṭhum vek ang, mahse an inthik ngam lo a nih ber hi. Evis-a'n thik thu chhia hi ngai thei lo a, hmeichhe ho lah hian an atchilh thei sia. Hetianga hmeichhe hrang hrang fum lawr lo hian hmangaih tlak tha deuh tawng sela ka ti tak tak a ni. Tawng zawi viau mah se ka beng ka chhingun fahran bawk a, a chiang khat viau thung. Ngaihzawng a ngah viau an tia tak tak a nia law, ka ti leh hap a. I rin aina ngah daih ang, tiin a nui sang a, a uang lo tih ka hre chiang hle. A va mak reuh, a eng hingin duh chhan. Nuihza lek lek a ka tih chuan tawng ring lo turin min lo khap a. Ka hawi chhuah chuan kan hmaa phone en a kal pahnihte chu kan lo kal hnaih mah mah tawh. Evisa hi chu zun a nei ve reuh alawm, keini te hi chuan thian a nihna ang takin kan hmangaih a, ka unaupa ang maiin keipawn ka hmangaih a nia. Tluangzeli te nen hi chuan kan hmangaih dan a inang miah nang. Ka tan thih pawh inhuam reng a nia, hlu deuh mai asin, thil tha zawng zawng ka duhsak ka thianpa nih ve hi. A ti sar sar a, ka beisei loh lam daihin min chhang nain a thil sawi chuan ngaihtuah a ti thui khawp mai. Ih maw, hman deuh khan ka pahrawn zu ruiin kan inah buaina a siam vak tawh a, ka insum thei lo kha ka lo inrawlh ve a, kut min thlak tur kha Evis-a'n min lo chhan a, an insual nasa alawm. Ka pahrawn chuan chempuiin Evis-a hi sat a, a malah sawn ser lianpui a la awm reng ang. A tih lai chuan chil ka lo lem dak a, sawi zawm lehin, Thian chhan thih ngam tak tak nun hi nei a, a bialnu te pawh vui miah loa siam theih chhan te pawh hi i la hrechhawm ve mai ang, a ti leh sap sap a. Zawh zui chak viau mah ila kawngpui kan thlen tak vangin kan kal hrang a, midang pawh an bike an lawn far tawh. Rinpuiin scooty keng sia, Tluangzeli chu khatai chuang daih a. Saidingpuian a tih laiin Tluangzeli chu Evis a bike ah lo thu fel at tawh a. Pui, a laiah tlan mai rawh. Rinpui lam hawi chuan a ti sam et mai. Pawi lo e, Sihde, ka zui mai ang. Rinpuiin a tih takah chuan buaina an nei zui hran lo aniang, an lirthei lam an pan a. Henry-a'n min lo mitmei zui thuai bawk. Kan tlan chhuah leh tak hnu chuan engin nge maw mi mawlh teh reng ni, rilru khingbai zet leh helhhawlh deuh reuh hian ka awm a, ka awm dan chu ka sawi fiah thiam hauh lo ang. Ka chhungrilah hian eng emaw ti ching cheng a awm a, ka khup ka hmer leh ngar ngar thin. Ka ngaihtuahna lah chu hnung lamah hlir a awm a, ka lehhawi laiin kawi an rawn lang pha ve chiah chiah thin a, a bike eng chuan min rawn chhun phak loh vangin ka lehhawi zing khawp mai. An lo lan mai loh chuan ka awm a nuam lo thul. An lo lan lahin ka rilru nuam chuang lo. Hreawm ka ti lutuk, engmah hi nuam hlawl lo. Kan hma a tlan te chuan kan tlanna kawng an thlak a, rei vak lovah field zau deuh kan thleng a, bikers dang panga vel hi min lo nghak ni awm takin kawng an lo ding a, hma mite nen an inbiak vangin keini pawh rei lo te kan ding. Hmeichhe pakhat an zingah chuan a tel ve bawk a, an ruih hmel hlawm viau tawh. Tlan hmasak tir rawh! tiin Henry chuan chhanchhuah chu au a, a then tlan liam fel hnuah kan chhuak ve leh chauh a. Hnung lam ka lehhawi leh chuan Evis a ten la rawn thleng ve lo tih ka va hmu nghal a, mi thar pakhat kan hnunga tlan tak vangin ka lehhawi duh ta chiah lo. Mahse, min mawlh a ni. Ka rilru leh ngaihtuahna zawng zawngah thil dang a leng thei lo. Amah hlir ka ngaihtuah a, Zobuaiin a chanchin a sawi dan te chu hmu ve ang maiin ka mitthla a. Leileta kan kal ni a kan bo tum te pawh rawn lang thar uar uar bawk. Ngaihtuahna ka sen luat vang nge ka hah hlui thei mai. Kan tlanna kawng chuan metal road a pawh leh hlawl a, chutah khawpawn lam panin kan tlan ta vang vang a, boruak a daiin chhum a zing nasa hle a, a vawt lam lek lek bawk. Bike tlan thawm leh thli thawri chauh chu ka thawm hriat chhun a ni mai a, engti teh reng nge ni ka lung a leng vawng vawng a, tum danga lunglen ka hriat ngai loh tehlul nen. He khua ka thlen atang hian tun tum chhiar telin vawi hnih zet chu hetiang hian ka lung a leng tawh. A vawi khatna chu kha zan, Evisan min puak zan kha a ni. Ramhnuai reh ruih leh zan thla eng hnuaiah khan tun ang chiah hian ka lung a leng a nih kha. Ka ngaihtuah let zawng ringawt pawhin a rim chenin ka la hre theiin ka hria. Ka thisen zamah te hian ka lunglenna kha cham emaw tih mai turin ka chhungrilah hian danglamna a siam tih pawh ka hre chiang khawp mai. Chu chu thil tha lo tak niin ka hre bawk. Vawt i tih chuan sawi rawh aw, ka tlan chak deuh dawn bawk a nia. Henry an a tih chuan ka aw ve mai a, min be zauh zauh nain a rul tawk te te chauhin ka chhang a. Ka tawng maw ti deuh aniang, min be zui ta bik lo a, ngaihtuahna kawmin kei ka tui hle thung a. Kan vela boruakah chuan ka rilru awm miah lo ti ila ka sawi sual lo khawp ang. Kan tlan muan tak deuhah chuan ka hawi chhuak vat a, kan hma lawka midang ho ding chu ka va hmu nghal mai bawk. Khualzin te chawlhna thin ni awm tak in te hi lo awm a, Henry a din rualin Zobuai kan lam panin a lo kal bawk a, A vawn vawt ve, meilum ai tur awm se, nui sang a tih pahin a kut a tuai vut vut a, ka chhuk chiah chu a vawt zualin ka hria. Kan awmna lai lah chu dam hle a, kawngpui pawh dai a tlak nasat vangin a hnawng khawp mai. Mipa ho in mau ro leh thingtang vel an la khawm a, kawng sirah chuan mei an chhem alh hluah hluah a. Lo nghak ang u aw, tuman intihsan in duh ngai bik loh kha. Zoreman a tih chuan Evisa te pahnih sawina a ni tih ka hrethiam a, an la rawn lang ve miah lo chuan ngaih a ti tha teh chiam lo. Meilum aiin Zobuai nen kan thu dun a, Beer kan in ve dawn nia, zan in chu ruih pawh ka chak lo, ka nu lo la meng thin a, a inthlahrun awm duh lutuk a, a ti sap sap a, ka chhang lem hlei lo a. Mipa awmkhawm chu an lu ru ring hlawmin an nui ring thei khawp mai. A thenin games an khel a, zai an play bawk a. Henry pawn games a khel tui viau aniang, in te ah thu ngawi ran a. Jacket i ha duh em? tih a min lo zawh chuan ka duh hran loh thu ka sawi a. Chu bak chu kan inbe zui lem lo a, Zobuai awm ve chu ka lawm viau bawk. Rei vak lovah Evis a ten lo thleng a, U Thlenga hoin an lo inṭhi bul a, U Thlenga lo chhuk chu rawn nui heu mai. Mipa ho pawn phul hlut a, zu leh uit tih ang reng an ken ho chu an rawn phawrh nghal sap sap bawk. Games khel ho pawh chu rawn tho chhuakin meilum kil chuan an rawn thu hnai a, beer an ngah em em leh nghal. Ka bula Henry a lo thut lai chuan Rinpui leh nula pakhat khan beer an lo sem a, Henry chuan a lak ve ka rin tehlul nen a lo hnial khauh a, zawhna mitmenga ka en lai chuan min rawn nuih suk a, tawi tein ka lo nuih let ve nghe nghe. Evis-a ka zawng ru deuh a, in te ah mipa pakhat nen an inbia chu ka va hmu nghal zat bawk a. Rei vak lo hnuah lo pheiin ka ep chiah ah chuan a lo thu a, a bulah Tluangzeli insawn nghal tharh bawk a, an inpawm leh chial tawh. Beer tal in ve la, ka thiannu in a tih chuan ka nui mai a, hma lam ka va hawi lai chuan kan mit a intawng chiang khawp mai. Mit la sawn duh miah lovin ka en reng, mahse amah zawk a hawi sawn daih a, Tluangzeli nen chuan an nui leh suk suk thin. Chu chu hmuh nuam ka ti lo hle. Ka la hmelhriat vak loh mipa hi Henry bulah chuan lo thu in games an khel dun a, an tui dun ngang mai a, biak buai theih pawn ni meuh lo. Zobuai erawh in biar a in karh karh reng a, kei ve thung chuan ka ep a thu te ngawt chu ka mit mai a, en tawh loh hram ka tum pawhin ka melh leh thin. Tluangzeli in te awmna lama thut phei takah chuan ka lo thaw ve huai leh nghal a. A phone bih a Evis a thu chu hmuhnawm riauin a nia ka hriat tak a ni. A hma zawng khan ka lo la en chik ngai hauh lo em maw ni ka ti hial a, a chhan chu zanin hian ka hmuh dan a inthlak hlawk a tih thei ang. Ka en chian poh leh ka hmu hmel tha a ni ber. Ka lam a rawn hawi changa chhungrila che insiam tlat te chu ka thiam loh nge a thiam loh zawk pawh ka hrethiam ta hauh lo. Lu um nalh tak a nei a, a mitmeng nel awm lo tak nia ka hriat thin pawh kha ka hmu vawt raih tawh. A khabe kual te, a hnar leh hmui te. Ka en chian poh leh a hmelthat zia ka hmu chiang a, a nui hmel te chu hmuh nuam tak zet. Engtin nge hma khan heng zawng zawng hi ka lo hmuh kan theih zawk le? Nge ni a, a laka ka rilru danglam tak vang zawk. Ka en reng lai chuan lo hawiin mit ko a san ak a, ka zak ruk kher mai. Lai zetin ka hawisawn vat a, ka va en leh chuan a phone a lo bih leh tawh a, a hma a dispo no chu la ban miah lo tih ka va hmu nghal bawk. Allergy nei bawk si a, zu in ang tih ka hlau em em bawk a, in lo tura hrilh mai ka duh hial a, ka be hmasa hreh ve tum hrang bawk si. Ka en ran ran laiin Zobuaiin min lo nghawk zauh a, mak min tih hmel khawp mai. Ka mut a chhuak tan deuh, zahzelah ka ti hap a, min chhang mai lo a, Evis-a va melh leh kher vang chuan min hrethiam a nih ka ring. Phat dan tur ka ngaihtuah ruai ringawt a, mahse engmah min zawt zui lo hlauh. Meilum ai chuan mut a chhuak duh em alawm, a ti sam mai a. A vawt ka ti tho bawk sia, ka hritlan ka hlau bawk a, Evis a hriat phak ngei turin ring deuh takin ka ti a. A lo hawi hauh lo chu ka vui rilru dawn dawn a, vui chhan tur lah ka nei a zeng pawh ni lo. An zing awm chu nuam ka tihna leh nuam lo ka tihna inzat hial ta ve ang. Biar in duh leh em? Zorema'n a lo tih chuan, Keima'n ka duh, ka lo ti var a. Ka beisei ang chiahin ka epa thu chu rawn hawi chhuak zawk a. Min rawn melh chiang ta khawp mai. Zorema biar lo theh phei chu ka lo dawng chawt a, chutih laiin ka epa thu chuan min la en reng tih ka mit sirin ka hmu thei. Mahse, ka en duh lo lui ve tlat thung. In ka tum tak tak pawh ni lo, a ngaihsak ka duh vanga ti ka ni a, chutia ka tih vanga min ngaihsak ka ring ringawt pawh chu a chhan ka hre bik lo. Min ngaihsak duh miah lo khan min run em a, chuvang chu aniang. A ngaihsakna ka lo dawng tawh a, ka zawng chhang zawk pawh ni mahna. Ka rilru leh ngaihtuahna te hi kei ngei pawn hriatthiam har ka inti. Thil pakhat chian em em erawh ka nei. Kei hian Evis a ngaihsakna dawn kha nuam ka lo ti hle tih hi. Sawtah sawn thu phei ang, a nih loh chuan i mut a chhuak zual mai ang. Tih leh Zobuai chu tho rual a, phur lo viau mah ila a zui loh theih tlat loh. Ka tho tur chuan ka va melh leh hram a, hmui pet sawi nanga min lo enin a meng dur hle a. Ka bear ken vang a nih ka han ring ringawt a, ka nui a za lek lek bawk. Mahse, min ngai khu lo zo ang tih ka hlau leh hnuhnawh a, a ngaih a nula fel tak nih chu ka duh dan ber a ni. Tu lakah pawh ka duh dan a ni ngei a, mahse zan in hi chuan ka duh chhan tak erawh dang leh daih lawi a, chutiang bawkin bear ka ken chhan pawh. Ka thutna atang pawh chuan ka la en zui ta reng a, rei vak lo ah lo tho chhuak ve in kan thutna inte sir lam chu pan a, a hawi kual deuh vut vut a, midangin an ngaihven em tih en kual ni berin ka hria. Chutah ka en reng lai chuan a nauken lai zu chu a kutah leiin a lu tih huh nan a hmang a, a kawr awm leh banah te chuan a hnawm kual bawk. Eng thil nge maw tih chu le? Inte lam pana lo kalin a thiante chu rawn be luam a, a nui ring ham ham thin khawp mai. I va kai tawh awm ve, i la in mang pawn ka hre lo. Zorema'n a tih laiin, Ka in teuh tawh, ka pi te ina ka riah duh takah ka tia, zan in chu ka in tam lo ang. A ti mai a, a rui der vel ni ta berin ka hria, khawngaihthlak chuan a. Min rawn en rualin ka hawisawn vat a, ka lam pana lo kal tih ka hriat rualin ka mur sung sung thei hial. Chutah Zobuai nen kan inkarah tak chuan a rawn inthawlh a, Zurim a nam ham ham bawk. A thil tih dan ka hmu chiang mai bawk si a, ka nui za ta tlat a, lehlam hawiin ka inpet ruh teuh ringawt a, midang awm lo sela chu ka nui chhuak chiam ang chu mawle. I in ngai lo emaw ka tia? Thlek meuh hian a lo ti a, ka tawlh hla hret nain pang inserialin kan la thu tho a, nuam ka lo ti ve ringawt chu zahthlak zawk tak a ni. Ka ber ken lai chu kutah ka va hmeh bel chawt a, mak min ti tih a hmel a lang reng. Ka lo nuih sak laiin tur fe hian min lo en a, a hmui a pet sawi zauh bawk. Tinge hengah te i lo kal ve duh a? a ti zawi deuh sup a, Ka kal ve thei lo ami? ka lo ti let ha thung. Tih tur i nei hleinem, a ti leh mai a, eng a sawi tumna nge ka hrethiam lo. I nute in a phal em ni a? a tih leh chuan lu ka thing rang khawp mai. A rukin i chhuak a ni maw? a ti leh a, a aw ah chuan lawm lo ki ka hre tel a, hnai deuhah kan in en ran tawh. Chutianga hnai taka kan in en chiah phei chuan ka zam ru tak zet. Ka thinphu te thlengin a danglam a, ka mur sung sung thei hial a ni. Tukverh atangin ka chhuak a, ka ti zawi sep a, a hmui a pet sawi zauh bak chu a hmelah danglam a awm lo. Zan chhuah ruk hi tha lo asin, a ti sam leh mai a, a thil sawi vanga ka lo hlim ru veng veng chu hria sela zawhna ngah ve ngawtin ka ring a ni. Ni dangah chuan lo tel ve tawh suh, kan zingah hian lo inrawlh ve vak lo la tha ang. Ka beng bulah kun hnaia rawn tih chuan kan inhnaih tawh hle a. A thaw lum ham ham te chuan ka biang a rawn chhem pha hial a, thinphu rang duh zaih zaih viau bawk. Eng vang chuan ka aw chu lawi lek lek a ngai lo a ti ram hmuk a, deuh teh thlawt chuan a ka tel ve chak tho alawm. Min melh rum nghal ringawt a, zawhna ngah takin ka lo en let ve ran thung. Nui hiau avangin maw? tih pahin a kiai suk a, Ni kher lo, chal chuar tapa min en vangin a ni lo ka ti nawn leh ngat a, zawhna mit mengin min en leh tawh. Pheikhawk man chu ka pe ang che ka ti ta daih a, a ngaih pawimawh loh hmel khawp mai. Ngai lo mai rawh se tih leh lehlam hawi a rual a, Zobuai i biak lai chuan sawi tur ka ngaihtuah buai nasa ngang mai bawk. Hei pangpar hnim ka tih chuan a rawn leh hawi vut a, engzat man nge ka ti nawn leh a, min chhang chuang lo. Chutih lai mekin tluang zelin a lo ko a, kan thiante zingah lo tel tawh suh, nui hiau a hi hruai hrang la, in pahnihin lo tel tawh suh u. Chang fek fuk a tih chuan min ti hamhaih tak zet a ni. Engmah pawh ka sawi hmain a tho zui daih a, meilum bulah tluang zelin nen thuin an va inpawm leh chawt a, ka rilru na veng veng mai. Ka awm a nuam tawh lo hle a, Henry a lo lut hnenah chuan haw ka lo rawt nghal hmiah bawk a, min hnial bik lo. Kan haw tur pawh chu zo buai che in min ngaihven a, bike a ka lawn dawn a Evis a ka va en te chuan min melh eih lo a, ka ngaihtuah ang hi a ngaihtuah ve lo tih ka hre chiang viau a ni. Vawi khat mah an zingah ka tel leh tawh lo ang tiin rilru ka siam a, a laka ka rilru put dan vang ringawt pawh hian ka inthiar fihlim a ngai. Henry lakah pawh inthlahrung viau mah ila, a tuate mah hi hnaih tawh lo ila ka tan a tha zawk bawk ang. Kan haw kawngah chuan ka ngawi chawi hle a, min biak pawhin a rul tawk lekin ka chhang a, ka ngaihtuahna te chu tawi turh mai. Hah zetin thawk ka la leh ringawt thin. Zep rual a ni lo, Evis-a hi ka duh a ni. Hetiang hian ka la awm ngai lo. Tluanga nen khan inkawp sat leh ang chauh kan ni a, thian tha tak atanga bul tanin rei tak chu kan inngaizawng ngei a. Mahse, duhna tak tak ka lo la nei ngai miah lo tih chu kei chang ni lovin nu nui pawn a hre ngei ang. Mipa ka ngaihven ngai loh vangin Tluanga kha ka neih chhun a ni thin a, ka rinawmna khan kan inkar a siam tha hle bawk. Kan bul tan danah pawh induh taka inngaizawng kan ni lo a, chuvanga ani pawn ngaihzawng min neihsan ta nih ka ring ber. Henry-a ka tawn tirh khan hmeltha ka tiin ka duhzawng tak niin ka hria a, mahse Henry-a tha ka tih chhung zawng khan ka vei tluk tluk ngai lo. Evis-a erawhin zan khat chhung lek pawhin ka rilru ti nain min ti hreawm hluah hluah a, amah lah chu ka duhzawng leh ngaihzawng atana ka duh loh zawng tak a ni lawi si. Tluangzeli te rilru ang pu thei dawn ila chuan min hnar bik hauh lo ang. Mahse, chutiang chu ka duh dan a ni ngai dawn lo. Zobuai tih angin thian tha rilru chauh ka pu thei hek lo ang. Mipa lerh leh awm herh lutuk nen hian eng inkar mah kan nei thei dawn lo tih chu chiang sa a ni. Fel viauin duh eng ang mah ila bul tan chu sawi loh. Ka ngaihtuah zawng ringawt pawhin engkim a tawp nghal vek zawk a nia, chu chu ka inthiar fihlim chhan tur tha tak a tling bawk. Kan inkawt kan thlen chuan ka chhuk vat a, ka room lam ka va hawi chuan engmah danglam hmuh tur a awm lo. Kal mai ka tum laiin Henry chuan ka banah a lo vuan chawt a, La ding lawk teh, tih pahin a helmet a phelh sawk sawk a. A thil sawi tur ngaichang rana ka en lai chuan hmanzana ka thil zawh che kha min la chhang lo a, min chhang thei tawh lawm ni? tiin min zawt ta khauh mai. Chutah ka ban chu hmer nghet sauhin, Ka duh che, ka bialnu ni rawh aw, ngen ngawl zet hian a ti zui a. A thil min zawh chu chhan ngaihna pawh ka hre lo, ka hamhaiin ka thaw i pik ṭup a, ka tawt up up maiin ka hria. Ani lah chuan ka chhanna beiseiin min en ran a, ka ang ve zuau tak nain thawk ka la leh rih a, chhan dan tur a vang duh tak zet a ni. A hmaa ka rilru put hmang leh tuna ka awm dan inpersan ta lutuk chuan chhan ngaihna min ti hre lo zo a ni ber. A beisei ang chhanna ka nei lo tih chu ka hre ru rauh rauh a, hmaichhan a han sawi chhuah tawl chu thil nuam a ni bik lo. Chhang mai lova ka ngawih tak vung vung ah chuan a hrethiam a ni ngei ang, tawi te hian min nui a, naktukah min hrilh mai dawn nia, a ti zuai raih a, innghah tir zel chu thil tha niin ka hre bawk si lo. Evis-a ka duh vang ringawt pawhin Henry hi ka hnar ngei ngei a ngai. Chu mai ni lovin anni unau hi hnim hnai leh tawh lo ila ka tan a tha ber bawk. Mutna ah kan in-text dawn nia, ka ti ta ringawt a. A phur hmel khawp mai. Awle, ti rawh ka lo dawm ang che, tih pahin ka tukverh lam chu hawi a. Hmai chhan a sawi ngawt ai chuan message in emaw inhrilh zawk ta ila a tu ve ve tan pawh awlsam ang a, a tan tak pawh pawm a nuam zawk mahna. Tukverh a ka lawn tur chu min lo puiin ka lawn kai thuai a, tawng rin ngam a nih tawh loh vangin zaizirin let turin ka hrilh bawk. I phone lo en rawh aw, a tih leh zet hnuah an in lam pana kal chu ka thlir zui a, ka sawi dan tur ngaihtuahin ka rilru buai khawp mai. Kha leh chen kha inngaizawng emaw tih mai tur khawpin kan inzui a, ani phei chuan a lakah ka hmin tawh viauah min ngai ngei ang. Kei pawn a hma khan chutiang rilru chu ka pu ve ngei tih chu ka pha hauh lo. Mahse, tun dinhmunah hi chuan Evis-a ka duh vangin engkim a danglam zo tawh. Thawm dim takin mu turin ka insiam a, ka mut fel hnu a phone ka en chuan message chu lo awm reng tawh a. I la inngaihtuah duh nih chuan zan ina min chhan kher pawh ngai chuang lo a nia, ka hmanhmawh lo aw, mahse ka hre chak tawh khawp mai tih hi min lo thawn a, a phur hle chu ni che ka nga, sawi thiam a ngai dawn khawpin ka hria. Min hrethiam mai rawh, ngaihzawng neih ka duh rih lo a, keini chu thian tha tak ni reng zawk ang, tiin bul ka tan thawr a, a chhana ka nghah lai pawh chuan ka awm a nuam lo hle a, a lakah ka inthlahrung bawk. Tinge? tih zawng hi min lo thawn a, a zawhna chu chhan harsa ka ti tak tak a ni. Ngaihzawng neih hi ka duh rih lo, ka zirlaiah rilru pek ka duh a, helai awm reng tur ka ni bawk si lo a, tunah chuan zirlai chiah ngaihtuah ka duh a, min lo hrethiam hram mai rawh, ka ti leh a. Thin phu dep dep leh rilru tawt zet chungin a chhanna chu ka ngaichang leh a, min hriatthiam hram ka beisei. Evis-a chungchang ka sawi thei lo a, hetia ka hnar a nih loh chuan a tan pawh fair chuangin ka hre lo. Henry-a ka hnar vang hian Evis-a lakah beisei ka nei tihna la ni hek lo. Ka hnar hi kan vaia that tlanna tur zawkah ka ngai a, ka rilru put hmang hi midang hriattir ka duh lo bawk. Mahni a ru ka tawrh ka thlang a, nakin zela buaina pumpelh nana inthiar fihlim tum mai chauh ka ni. Evis-a ni bulah sawi a nei ami? Nge ni a, min duh lo hul hual zawk? Tih a min zawh leh chuan ka bang bo khawp mai. Evis-a rawn sawi chhuah vang chuan ka rilru ah zawhna rawn lut zung zung a, eng rilru pu a lo sawi lang nge ni ang tih te chenin ka ngaihtuah zui bawk. Ka chhan leh hmain a message dang a lo thleng a, Ka nawr lui lo ang che, mahse lo ngaihtuah tha leh la, thian nih chauh hi kei chuan ka duh tawk lo va, ka hrilh tawh ang che khan ka duh tak tak che a, ka hmanhmawh miah lo bawk, a lo ti leh a. Ka hnarna chu pawm mai tum loh hmel. Min hrethiam dawn nia, tih bak chhan dan tur ka hre tawh lo. Ka thawk i pik lutuk vang chuan am zet zetin thawk ka la a, ka thil tih chu mahni tang hma hai taka ti ka nih bawk avangin ka inthiam lo hle bawk. Kha leh chen kan lo inkawm tawh a, tuna taka ka hnar leh si chu a tan pawh hriatthiam a harin ka ring a ni. Mahse le, langsar takin beiseina ka siam ngai lo a, zuam awm takin a lakah ka awm ngai lo bawk a nih kha. Thian ang chauhin ka kawm thin che tih pawh ni ila thil dik lo a ni hran lo ang. Chu chu a bula ka awm dan dik tak a ni reng bawk a. Ngaihzawng angin emaw chutiang lam hawi chuan ka la be miah lo tak tak a, ka be tha hle thin tih erawh ka pha thei lo. Ka laka beisei nei pawh thil awm ang tak tho a ni. Min duh ve emaw ka tia, a rawn ti ta reng a, a awm ve reng mai. Ka be chhe ngai miah lo tlat a. Midangin kan inngaizawng em tih min zawh chang pawhin chhanna pek ka nei lo a, ka pha ngai hek lo. Ka ngawi reng ringawt thin a nih kha. Hei hi chu keima fel loh pawh nihna chen a awm ve tlat. Ka awm danin a lo zir lo a nih chuan min hrethiam dawn nia. Thian anga in en hi ka duh ber a nia, helaia ka thian neih chhun i ni bawk a, chuvangin thian angin awm reng zawk ang. Ka tih leh chuan a reh zui vung vung a, eng tak chu ngaihtuah ve ang maw? Muhil thei lovin ka inlet sek a, ka phone chu ka bih leh ringawt thin. Evis-a te thian ho group ah chuan eng eng emaw sawiin an ri ve sek a. Tluangzeli thlalak lo post te chu kan haw hnu a an lak a nih hmel a, Evis-a nena an lanna tam em vangin ka en rei duh lo. Ka tel zui tawh dawn loh vangin an group chu ka chhuahsan a, Zobuaiin min lo zawh takah tiin ka phone chu ka switch off zui bawk. Sana chuan dar hnih kawk va tawh a, ke erawh ka harh chiang tulh tulh emaw tih mai tur a ni. Tih tur dang awm si lo chu ka phone ka on leh a, rin ang ngeiin Zobuai message a lo awm a, an group ka chhuahsan chhan chu min lo zawt ngei bawk a, ka chhang lo thung. Zing ka tho chu nute in ka chhuak ru tih hriat ka hlau khawp mai. Mahse hre lo aniang, engmah chutiang lam sawi lovin dawr nghahpui turin min sawm a, ka lo aw ve mai bawk. Thla khat zen zawn kan chawlh dawn vangin ka pa pawn ka haw duh leh duh loh min lo zawt a. Ni leng lenga Rammuani te nufa kianga hun hman chu ka chak teh chiam lo. Nu nu i ngai tawh viau mah ila haw ka duh loh thuin ka chhang a, ka haw nih pawn kum tawpah chauh ka haw ang tiin rilru ka siam bawk. Nute i dawr nghah puiin vengthlangah ni lengin hun ka hmang a, Henry-a message pawh ka chhang mumal meuh lo. Zan lama kan thil sawi chu sawi zui tawh lovin pangngai takin min lo bia a, pangngai taka lo chhan let pawh chu ka ti hlei thei tawh meuh lo a ni. Ka phone a lo rik chang chuan Evis-a nih ka beisei hmasa ziah a, ani erawh reh vung vung thung. Ka inla hrang ta pawh chuan ka rilru tawt a tizia chuang pawhin ka hre lo a, nakin atan erawh awmzia neih ngei ka beisei. Nitin dawr nghah puiin kar ka hmang tluan a, mahni chauh a awm lova chutia hun ka hman takah chuan ka rilru pawl a peng ve deuh a, hetia a tu mah mah ka hnaih loh chuan kan that tlang maiin ka ring a ni. Henry pawn min rawn be zui ta lo a, tukṭhuan ei kham veleh a kan chhuah ṭhin vangin kawt kaia ka hmuh zawk bak chu ka hmu ngai lo bawk. Kha mi zan aṭang khan Evis-a chu ka hmu leh ta miah lo bawk a, ngaihtuahna erawh luah rauh rauh ṭhin. Nikhat chu nute i dawr bungrua la a kal chhuah laiin Umawite in dawr min lo nghahpui a. Hahipin Evis-a chungchang a sawi a, a vui nasa ngang mai. A tirah kha chuan ka biakin tha deuhin min chhang a, kan inchhun dan te min zawt a, mahse a hnu kha chuan min be tha duh tawh miah lo. Ka thiannu in a biak chuan a chhang zat zat a, tinge min biak ve duh miah loh le? a ti niah niah a. A duh zawng i ni lo aniang a, ka lo tihsan mai a, a pha nasa khawp mai. Ka thiannu pawh be tho alawm, kei aiin a hmelchhe daih zawk leh nghal ania, tumah hnar ngai si lo a, tinge min biak duh loh bik le? Min zawt em em si lo hian a ti leh hap thin a. Min tihpui dan i hria em? A tih phei chuan ka nui tawi tak tak ringawt. Ka rilru hria sela chuan min sawipui duh hauh lo zawk ang maw le? School chawlh lai a ni bawk a, Udawngite te nufa an khua lungdar lam an zin a. Ka pi in an awm loh chhunga riak thla rih tura min tih vang chuan hreh deuh chungin ka aw a. Nute in min lo hnial bik lo bawk nen kan chawlh chhung chu vengthlang lama khawsa rih turin ka thawmhnaw nen ka chhuk thla a. Henry te unau hlata awmna remchang tak pawh a ni. Chhun lamah chuan Umawi nen field ah scooty khalh kan va zir thin a, ka lo zir sil ve tawh bawk a ka thiam sawt viau mai. Class tan leh hunah pawh keimah a ka inkhalh ve theih tawh mai ka ring. Henry a tih buai a ngai tawh lo anga a tih zia viau bawk ang chu. Pathian ni tuk kan inkhawm bang chu Evis a hnen atangin call ka dawng ve nawlh a, thin phu dep dep chungin call chu ka chhang a, Khawiah ngei awm? a rawn ti nghal thawr a. A vin lek lek ri chuan min ti hamhaih zawk tak tak a ni. Vengthlangah ka riak a, ka aw chu zawi hle a, chutih laiin ka inhum ruh ngar a, a aw ka hriat ringawt pawn keimah ah danglam a siam chu ni vei tak sia. Nui hiauai lo hna rem ni a, a thil min zawh teh daih chu ka beisei loh lam daih a ni. Eng ngei sawi awmzia? Ka ti hap a, Henry chuan a lo hre lem mawni ka ti rum rum. Keimah vang a ni em? A rawn ti leh. Thawk ka lo la halh a, ka ngaihdan a ni ta lo khawp mai. Ve leh ringawt che chuan eng nge nangmah vang a nih ngawt anga? Ka lo ti vin hlar a, min ngai dik lo tir tawngkam atang rengin hai thei ni lo. Mahse, chutianga inngaihtir chu ka tum lo bur thung. Nakinah ka lo be leh ang che. Engmah pawh ka sawi leh hmain phone chu dah daih a, eng tak chu hria ni maw? Henry chuan eng nge sawi ang tih mawlh chu tlai tluanin ka ngaihtuah zui a, Evis-a lah chuan min rawn be zui leh tawh hauh lo. Ka pi te thenawmah chuan kan class a mi Siambawih tih an koh thin hi awm a, Pathian ni tlaia a nu lo leng ko tura lo lut chu ka lo be ve luam a, a fel reuh khawp mai. Hetah rawn awm thla la, kan kal dun thin dawn alawm, a ti ve sap sap a. Kan college lam leh zirlai lam sawiin kan titi bawk a, reilo te chhungin thian tha ah kan inchhuah ni ber ang chu. Number te inpe in class tan hunah pawh thu dun turin min sawm bawk a, ka pi in ka chanchin a lo hrilh daih tawh bawk a. Henry a ka kum chawt vangin min lo pawh hre nih thu te ka hre leh zel a, hmeichhe thian thar ka nei tur chu ka phur ve tak zet. Zanah nutei te nupa an lo leng thla a, dawr chahbi ka kawl a, zinga lo thlen thlak hmain ka lo hawng diam thin a, tlaiah pawh keiman ka khar leh mai thin. Mate, naktuk zingah lo hawng la, wholesale ah thil lak ka ngai dawn a, ka tlang daih dawn a nia, tiin an haw hma chuan min chah a. Ka pi leh pu ten mut tawh vangin pute chiah meng tawh a, chanchinbu mi tur article ziakin a buai hle a. Ka va enpui lai chuan, Thingpui min lo siam la, i duh leh mu tawh mai dawn nia. A lo tih takah chuan ka tho thuai a. Inhnuaiah hian pute te nupa room a awm a, a bul chiah room ruakah chuan kei ka mu ve thung. Mahse, ka awm thlak atangin pute hi thutthlengah mu mai zel a. Tualchhung chanchinbu editor a nih vangin rei tak tak a meng thin a, thuziah thiam tak a ni. Mu tura inhnuaia ka chhuk thlak hnu lawkah zo buaiin min lo call a, Bete te inah ar kan hem hmin a, i lo kal ve duh em? Ka lo hruai tir ang che. A lo ti zat zat a, chhanchhuah te in chu ka pi te in atangin a hla vak lo. Hman deuha Henry nena kan kalna kha ni nghe nghe. Duh lo mai ang, ka mu tawh a, ka lo ti tha ve mai a, min sawm lui chiam a, I duh chuan ka lo hruai ang che, a ti thul. Tu tu nge awm cheu a? ka tih chuan a sawi zat zat a, Henry leh Tluangzeli te thian dun tih loh chu an awm vek a nih hmel e. Nui hiau a awm lo, amah vanga i hre nih chuan ka lo nui hak a, chutiang lam a ni lo, ka mu tawh tak tak alawm, ka ti ve tlat. Zep suh, kan thian ho inkarah zep a awm ve lo a nia, in inthen tih kan hre vek, i pi te inei awm chhan pawh kha ni lawm ni? a ti leh zel a, min ti hamhaih zawk lek lek a ni. Teuh nang, Pitei te nu fan zin a, ka pi ten buai sia ka awmpui ri lawm. Pangngai takin ka ti leh a, a awih vak lo aniang. Amah awm ve chuang lo a lo kal la, kan ar hem hin a hmin tep ania. Tiin sawm tak tein min sawm a, Ngawi rawh, ka tel lovin lo ei mai ru, zing thawh hma ka ngai sia ka mu hma zawk ang. Tiin ka hnial ta tho a, kan inbiak zawh hnuah ka pute lehkhabu chhiar tura ka ken thlak chu ka bih zui a. Wuthering Heights tih Emily Bronte zia a ni a, ka novel duh ber zing ami a ni. Vawi thum zet chu ka chhiar chhuak tawh. Kawngpui dung a awm kan nih vangin zan rei thleng lirthei tlan thawm hriat tur a awm thin a. Nutei te in lam thawm reh thin lutuk kha ngaiah ka lo nei ve hman aniang, ka pi te ina ka awm thlak hnu hian mutmu ka tuah tha meuh lo. Khawvar lamah hian ka muhil thei ve chauh thin. Ka meng rei zawn ve ta deuh a ni maithei, dar 11 bawrah chuan mutchhuakin min zem chiai chiai a, lehkhabu chu dah in puan ka sin tha a, pawn lamah chuan chhum a zing nasa leh tawh viau aniang, boruak a vawt deuh sur bawk. Ka chhing tan siar siar tihah chuan ka phone a rawn ri a, Evis a ni. Hello, ka aw chu lawi rutin ka hria. Pawnah ka awm a, lo chhuak lawk teh. A rawn ti ta mai. Khumah chuan ka thu chhuak hlul a, ka hriat sual em maw ni zawk le? Min call tu number chu ka en nawn leh ngat a, amah ngei chu ni lawi si. I nutei dawr kawtah ka nghak che nia. Dawh thei lo zetin a ti leh a, a ngaihna ka hre chiah lo. Eng nge ni a? Ka lo ti he haw a. Eng nge ni lo anga ka hmu duh lawk che nih hi? A rawn ti dam leh thluam a. Engvanga min hmu duh nge maw nih le? Henry chungchang min zawl tum a nih ka ring ringawt a, ka hmu chak hran lo khawp mai. Ka mu tawh a, ka lo chhuak thei lo ang, midang pawn mu vek tawh a, ka ti niah niah a. Lo chhuak mai teh, tih zawnga min chhangin phone chu hmet tawp hmak a. Ka hmuh hreh lai tak a ni vei bawk nen chhuah chu ka tum lo nasa mai. Ka ngaizawng ru tih hi a hre ve tlat a ka hriat vangin hmuh ka hreh zual bawk. Ngawi rengin khumah chuan ka thu ran a, ka mut chhuak a ti reh zo vek leh nghal. Ka phone ka en lai tak chuan a lo call leh a, I va rei ve, ka hman rei lo a nia. Engmah pawh ka sawi hmain a ti vin leh hluk a, a duh duh hunah min vin ringawt zel. Kan mu tawh ka tih kha heti hian a sawi theih mai lo em ni? Lawm vak lo chuan ka ti ve nghat a. Sawi theih mai se la ka sawi ang chu, hmanhmawh rawh. A ti leh mauh mai. Min nghak tlat bawk si a, a chhuah loh theih loh. Inhnuai room ah ka awm a, kawngka bulah khan lo chhuk rawh. Pute a la meng a ka lo chhuak duh lo, kawngkhar bulah ka lo awm ang. Ka ti ve ta nge nge. Tho chhuak vatin inhnuai veranda kawngkhar lam chu dim theih ang berin ka va hawng a. Step a rawn pen thla chu a pen ring em em leh nghal a, Pute a hnathawm a hriat phak hlauvin ka lo inhum ruh ngar ngar thung. A hmel ka hmuh rualin ka lo melh rum ram ram bawk a, ani erawh nui sung a, eng thil emaw hi a helmet chhungah chuan a khai tih ka va hmu nghal mai bawk. Thawm dim rawh, midang an harh ange. Ka lo tih sar sar lai chuan inchhung chu rawn bih thuak a, lo luh mai a tum chu ka lo nam let rang khawp mai. Lo lut lo ang. Min chhang zui lovin veranda chhuatah chuan a thu thar a, a zu rim nat zia lah chu pum a ti let but thei. Lo thu rawh. Tih pahin a helmet chhunga polythene chu phawrh mawlh mawlh a, ka thu duh mai lo. Tur zeta min melh leh takah chuan tum bar chungin ka thu a, a thil rawn ken ka en sak chuan ar bawp hem hmin la lum vat vat hi lo nia, Fanta bottle nen. Enge awmzia? ka ti hap a, awmzia neih pawh ka hre hran lo, ei leh in a nih kha, tih zawngin min chhang a, hnung lama inbengkhalhin a thu sawp nuai bawk a, rui tak tak te pawh ang ve in ka hria. I perfume rim a va na ve? Ner nanga ka tih chuan a khi ve suk a, a kawr hma huh hluam te chu zu hnawm leh vang bak a nih ka ring lo. Ei ta che, a tih pawh chuan ka ban duh lawk lo a, a thil tih hi sawi fiah phawt sela ka duh. Tinge heng hi min lo pek a? ka tih chuan I ei chak a ni lawm ni? a ti khauh a, Khai le, hmanzana ka rilṭam lutukin ka ei chak ka sawi kha a lo la hre reng a nih hmel e. Coke kan ti emaw ka tia, nui chungin Fanta bottle chu ka ban a, I tih ka ring reng a, tih pawhin a leather jacket atang chuan coke ken te reuh te hi lo phawrh a, Cheers tih leh ka chal a rawn khawn a rual a, A na! ka lo ti teuh hlarh a, chutih laiin ar bawp lian tha zet chu ka hma a rawn lek kang larh a, ka lo ban lai chuan min lo en vung vung a, min ti lai ru khawp mai. A lum lai khan ei vat rawh, nel awm zet hian min nuih zui a, eng rilru pawh a heng thil hi min lo pe nge ni tih ka hre lo. Mahse ka hlim tak zet a, ngaihdan mak deuh ka nei bawk. In la no suh, a rawn tih leh vang chuan ka nui tawp hmak a, kan inmelh no fahran lo. Lungawi lo deuh chunga Sati ka thial hmarh hmarh lai chuan Fanta chu min lo hawn sak a, ka lama rawn lek pahin, Nui hiau a be tha tawh rawh aw, a ngai lutuk che nia, thinrim tawh lo la. Awki dam thluam hian a ti a, ka thil lem lai chu ka helh lo chauh a ni.